When chu booking kan nei sa kan an khoi dona he R15V3 tuna hian khoi turin an buat sai mek a an lo rep to sa te an pot thriata ki an thona ti fai ngai lai apiang te an ti fai mek boka chuan heta hian design te han an siam chho le a anei tu pa hianin a design tur hi anime lampang theme kal pui a chuan purple lampang veka sei hi a du boka hei hi design chhuah chu nia anal reuh dawn khawp mai kan khawl in an print zoa hetlama rep tu tur ten an bel leh mek a kan nu lai hian tanki hi ani hian an bel chho leh mop mop a chuti mek lai chuan customer dang dang te pawh an rawn lut chhuak ve reng bawk a eng engemaw bel tir turin chung te pawh chu kan rawn ti lang zel chho panga tuna pawh hian customer dang atangin hei zoom himi silver rang lai khi rawn graphic a duh a tichuan a rawn kal a kal rak lo rawn in zep zoin hei a graphic tur te kan an thlan pui a a in hmeh tura kan an hriat te kan an thlan pui zawh hnuin hetlai a rang laiah chuan bel turin kan an print a khi kan an thlang deuh chu ania a in hmeh engem pawh an bel china a looks chu a ti dang ta zek mai hei pawh hian in hmeh leh phian zel ani hei a ti nalh reuh khawp mai chuan R15 kha an khawih chhun zawm ze bawk a ti hian a tail lampang chu an rep zo ti tih tawh a he tlamah hian a side cover lam an lo rep ve le a ti hian neitu te pawh an vil mawlh mawlh bawk a en dik bawk a a nuam thin ani kan customer te nen hian a hrim hrimin a rep chhung hi a rei ve deuh thin bawk avang hian design zawng zawng nen hian kan lo in kawm ngei hman der zel tawh thin a tanki te pawh hi nalh tak ani he R15 hi chu chhuah nalh ve khawp mai a nei tupa mit hi a fing kan ti dawn nge hei hnuai lam belly lamah te pawh a rawng inchawih dan te hi fuh chho tak ani fuh chho tak fuh chiang lo maw ni ringawt mai ni chuan a head lam te pawh hi hei ti hian an kal a inmil chho vel vek mai ni a chei dan hi nalh tak ani nalh tak heng hi ti hian full body hi cheng sanga chauh kan la tia a tlawm chu tlawm ve ni a chei duh tan chuan dawr dangah hianin hei tia bel thuah an chei tlup hian sang ruk chuang te an chhiar ani awk keini duh thusam ti mai an khaw vel huap pua material in ang hmanah chuan tlawm ve tak chu ni a nalh ani a nalh khawp mai he thil hi chu mawr chu sawi le sawi hnu angin mit a in ang lo kan tih tawh kha thenin nalh kan tih hi thenin nalh an ti lova chuwang chuan a neitu te lungawina anih hi tha ber zel ani ti hian a neitu ten an la chhuak tawh dawn a keinin video covering hi kan nei le vek thin a tih zawh tawh hnu hian ti hian IG ah te YouTube ah te kan post dawn avangin neitu pa pawh chuan la chhuak fel leh ta a chuan hetah hian Royal Enfield
450 ron lut le a hi original color ania ti dang lama du a hi ti chuan hei kan nau ten puite a sarji hianin an phel le mola arep nalai tur ang chi ho ten thon thla le veka hian an thon thla deuh thap zer ani thon ngai ang chi chu a chan chu kan bil du awang hian bil hian a ti tlo em a pentian alo rep mek boka china kan ron ti lan to kha nia chuan heta hian Royal Enfield a graphic tur vel kha an design le dawna tenki lai hian graphic om dawna he bike kan chei hi chu an nalh ka ti ve khop mai ke po hian ani tu pa hian in Google vela alo hu ang reng deuh hi a awma ka tiang lampang hian min chei chhuah sak deuh a ti a chumi ang chi ni si lo khami design zual zui si in ti hian tenki sirami tur kan chei chhuah sak ta a chu ti hian tenki sir ve ve hi an bel phot anga alai atang hian an zom thla le dawn ani a chan chu hetiang tenki ho reng hi voi khata bel vek hi atang na lu tu ka hemi ve nai hi a tlo lo du a puar te a awm tam du a chu wang chuan mun thum vela kan then thin ama se a zom na lai hi hriat mang lo tia en chuan a hriat lo thei lo ta ma se i a hriat mang lo ni han en thuak ang chi phei chuan hriat mang mi lo ta chi tiang chuan in kan nau te hian bel chuak vek zel ani chuanin hei hi a luk sa chu ni ta hi a bike kha dang ta vek mai ni nalh zia ki maw ti chuan nalh ka ti khop mai he bike ki chu a met veka ti hian a var bik ka ron langa hi a glossy thunga hei hi a lan dan chu ni ta ni nei tu pa pawh inkhal chuak le ta a lungawi tak chuan kan in chhuah zel a kan lawm khop mai chuan hei hi electric scooty te ah hian khimi sticker te khi a dua kan bel sak bawk a hei hi Himalayan hi khimi a side box hawa khianin engemaw Mizoram ti te Mizoram map te bel tur ania outline ang chi khan hei chu katarin a kat top mai a kar le lama right tur ania interstate lama kalpol na sa dona chu bangin Mizoram map te ti lana duan nei te pa hian chuti rual chuan hei logo sang te po helmet sticker tur ten ron print tir boka khatiang khan chi sang hi kan ti kwal vel du mai ni